kum chalo ziak tu rem liana bung thumna zan len da tur chu lo ta nen chuan kan soi du na lo ta chuan a len na chin nu hli ri te na len puya min som changa min len pui khat lu tu ka len pui zia che kha atia ani khop mai ma se ka nyal tla thei sha ma sang pui te na len ka lo tum lak lo to awangin choi khama chuan ka leng ta thowa zaman le rota an lo leng ve boka tlaya kan thil ton kan shil chu an benga ver hleya zaman chuan kap sang amang ang tal vel hi chu amang an thlak tak tak don mai ti dan tur ngai to wat ta chul don ani vo dai mai thei ani lowang mo han tia rotan vo dai mai chu a har bia wang ati lai chuan silai alo ri tamaya zaman chuan chu le enge ni ta lalin lamani ngai ven wat chi ni chu ti pa in athowa sangpui chuan oi awa hlawom em enge ni ta ang le in kalvek don em ni ati chuan ke chuan ka han ngai ven ve phutange katia kan chuak ta a lal in kan thlen chuan an lo om khom lai to a tu ma hliam an om lo an lo tilar lara pa ho chuan kap sang chu an lo bor lai a lo ta te pa fa po an lo tela in chunga chuan pa ho hlir an om awangin kan lut ve talawa lo ta po chu sum hun lama chuan alo chuak ve a thil om dan kan lo zota kap sang amu tho khan silai alo zong huwa anin chu na lama an ti puak pal alo nia kan lal fa pa hi zu in a e a to a khongai anga ya ni ti chu upa te thuro lumber anita mitam jok chuan an pom thei lova aswal shimani an ti ve tlat lal upa le wal upa te an han in ron khoma an ro rel tluk chu lal fa paril rubuai hi tlangwal ten in ven chok mai ni se ti ani kan lal fa pa ni a chalo lam ringot chuan a rel theilo aswal wanga pu hlom top thei ani lawani zu in a e a zo to a aril ru abuai ti chu ril ru chung rila kan pom dan ni lo ma se pom anga kan om anga ya ni ber ti chuan zantin in ven chok tur chuan tlangwal te chu min ruat ta a upadeu pahni le rol thar deuh pahni min ruat zela hemi zan hian lo ta nen kan tel ve a wal upadeu ro lian le rota an ruat ve boka mi pui pung kho man chin hu chuan ke ni chu kan om ta a leng hon ara khwan chuan kap sang chu amu hil le to a lalnu chuan mu ve turin min tia bon thwa te min pe a pha chu kan pha ma se mu hil lawin kan muzal chawani kan muzar chan chau ti chuan alo thowa a chuak chu kan zui ruwa azunga alo lut le maya min hu chuan enge in ti horo u min ti khur khur maya lalin jak ro u min ti lom kan ti tlata min ti rei talawa amu hil zoka a har le china muthil san anwam lova kan tlei war ta zakani zinga chuan khwa chata khop maya ni alo chuaka fawang ni ti taka amoi hle mai ma se ke ni chuan amoi ngin kan humoi theilo kamit chu bol hlo no tun ang main akham ur maya ka ho a chungten voin chu felo mai ro min ti chuan ka du bik lova ka fe ta thowa chofak zo chuan ka tlom ngai thei ta bik lova ka ho ta thowa zana chuan pathang ki ma hovin zaman ten an veng ve thunga tlaya zu a in le awangin han buai khat khat chu an nei le tho mai kan khowan duai na chuan mitin thin lung alua no panga changa peter putar thlengin kan ril ru alua kan buai tlang ani e dal fa pai mi pui sum ai zo ba ka tha alatum hian ngeng a chuna lai atina em to a amang an thlak le a ti beratlinga ti dan tur ngai to a ril ru ti buai tu ber anita zantin kan in ven chok ta tlat maya zinga chuan an thaviau china khwa khir reng thei ani si lo reilo te a aril ru shom hian tui khur veng mong lam pat le chin alo holam chu sapui hliam ang mai ani to china meichia le no pang phei chuan an hlau hleya no pang soi chaya tak an mang hial to ni mim ku thlalai hol kan thleng le to a lo zo a hun nai le to awangin mitinin lo lam hna kan chul le to a chuti na kalaya lalfa paven tlai war ngai sia tamai chu
tlangwal ho lungo oi theimol to lova kan ven chan kha ni nga ni ania akar le ni nga ni zan alo thlen chuan lot nen kan tel le a panga kan ni thunga lo lam kan chul vak lo awangin minrat jing teu bi kani hemi zan hi chuan kan kalma a an buai ti lo chu an buai vak lova pona kan chhuah san chang po om lot nen pona kan va chuak chu khwa tha in thlale nga zan ani boka a eng nuam em maya tual zol chunga lungpui chunga chuan kan thuwa van lam te kan thlir thul lunga leng du hle mai van chu thlasik lai angin a fai kel lova chhum var te adum deuh te pan deuh dewin an kal zut zuta zan lai ani to wangin a re rui maya lot lung leng chuan zaya cha kom hle mai atia min ti chak ve hle mai chung hun nuam lalfa pat lei war puina na kan hmang thin chu thinarim le rum thin karil ruwa chuan kalo chuang tua na a thlen dik lo zia alo lang le war wara zanin anga hi chuan sangpui nen hun tha neya hlim taka hun hmanga tleeng ti lom turin kalo chuang tua thin kha nia diktak chuan inkom fal na hun hi kan nei mang lova nulapa ngai tak tan chuan in leng dang te biak chiat arem lova keima in kale ngai meu lova heti hun lai hian ke chu kumsom hni vel kania sangpui hi kumsom pasari vel ania in nei em chu kan langam che alova ute leng lai kan la nei ve buka chutiang taka zan nuam chu kan tan chuan zan thioma achangani shim maya rei vak lo hnuwa kan luta rei lo te a kan mu hi la kan zan ni na chu kan tling thlata der mai lo zo wat kan du to awangin kan fi a chofak zo a kamu hil chu ka chung ten min lo bun san hial ani chul lai tak maya dam lo po ni lo mithi po ni lo zurui men pui ngai ring mai chu thin adam lo tlanga chuta kan sum tlakral tu lo ni bok nen tlangwal tam jok chuan khoyan chak zek zek to maya lalfa pa chu ni lo se kut ator na arei to nge yang wal upa then khat le tlangwal phan chang deuh chuan ti dan turan ngai to na sa to hle a waklum mai du po an tam to hle kan zinga mi ka hluma awau reng mai bok nen hlau thong reng le ha reng in kan omani bera chutiang chuan kar hi chu kan hmang zo taring maya voi hni veng to po kan chanem hle a lot anen phei chuan kan voi thumna tur kan thleng le chep to mai ni lai ni zanjia ei kham chuan lota lo kala uro liana te na kalkhom turan ti ro rel turani ome aron tia mundanga leng talo chuan uro liana te na chuan kan kalta a an lo chanem to hle a rei lo te a chanin uro liana le pathang kiman an kai shwaya uro liana aron dinga hei wal upa tinen kan ngai to na sa to hle a zanina hian thotlok na siam tha kan tia kan ko khom ta cheu ni hei kan shat cheu angin ramhwai na tho nge ni te reng ni kan nal fa pa wangin hei chen hi kan buai da a na chu lai alo ni box si apoi khoi tu jok lawa om reng hi clean kanin ti to lova chu wangin he tu lum na tho tuk dai na om chun nia kan shat chu lalfa pa kap shanga da chat chau hi nia kan da chamai don em ni ang ti in kanin ron khom du ani a han tia midang po in an soi tliara kan thin jim tlanga kan ning to boka kan thu a in mutlang hlea kan thin dam tlan na ber chu waklum chu ni ta a ni tin rui chakhopa zu a in reng chuan a dai rei don chuang lova midang a tha ma le min ti buai rei lo na na da that chu poi thui em poin kan shelova pathian thu oi chen khat chu kan min lo hlea ma se pathian thu la oi ve lo anom nual bok sia keini poin kan thiam na lampang kan ngai to chuan ti dan tur dang shelo na chu pom lo thei po kan ni bik si lo mi puita na thoka in nga in chutiang chuan thotluk na kan siam ta a wal upa te chuan mi pathum velin an vohlumanga borsap hne na thlen huwa po min tha tuma kan khoi ve tamai ani kan tianga ati tu bik soi lovin in thurwal vek turani an tia mo phur tu atan chuan uro liana zaman le ro tate an ruata kum chat kum chalo bung thumna kan no char zo le ta bung li na ronda le thwai kan tumanga min longai thak sak le cheu don nya